Galatia bungli kasoi tum chu han soi zelila fapa chu rozong zong khom tu tur ni ma se naupang alani chung chu anei tu tak ani chungin boy ang laka chei bolani apa hun tiama thlen ma chu enkol tu te hnuaya om thin keini po chu tiang chuan kan om naupang kan ni lai khan khovel zirtina diklo hnuaya boy kan nia ahun takalo thlen meu chuan pathianin afapa chuaron tira ani chu dan hnuaya omte min tlan tur le fapadin hmuna min din tir turin mei chelaka piangin dan hnuaya aron seilen tira fa in ni ti a chian nan pathian chuan afapa tharau chu kan thinlung chunga aron tira aba kapa tin au chuak thin ti chuan boy in ni tolova fa in ni ta zoka fa in ni chuan pathian zara rolo tu te in ni tun ma khan pathian in la sengai lova chu wangin an pian phung reng poa pathian ni hleilo te boya inom thin kha tuna zong pathian in lo zom ta a pathian in azom ta cheu ti tur ani sok mang chu eng ti jiange khovel zirtina diklo mai engma ni hleilo te lam in hoya an boy ni le in du tak mai ni te tha te hun te kum te serbik in nei le tak hi in tan tha ka seng thlonang ti ka hlawani unaw te u keima anga om turin ka nge na chu nangma ni ang main keipo ka oma tuman miti chiat ngai lo kha in nena chanchin tha ka ron ril ma sak tum kha ka bor som wang ani ti in sia e ka taksa chu in tan boy puyom takni ma se mi musit lova miten heklo pathian van tir ko ang main isu khrista ni hial omin mi lo loma thei ni pheise in mitte kher chuakin mi pek in huam ti ka sia ni hlo in ti te lulnen eng ti jiange ni ta in nena thudik tak ka soi wangin in melma kanita emni mido dal tu te hian a thalam zonga ron ngai sak cheu an ni lova lak hran chewa an ma ni in hlut sak an du wang mai ani in zinga ka om lo poin a thalam zonga ron ngai sak cheu midang anom po chuan alom om zele naw teu khrisa na in nei ma chu naw vein ka veile cheu hi tuna in zinga cheng nila kawati em ka oki po adang tur ati ngai na tak ka thelo ba cheu dan hnuaya om du te u mi hril ro u dan thu chu in hrelovem ni abraham chuan fapa pahni aneya pakhat chu boy nu fa pakhat chu chungpui nu fa ti zia ka ni kha boy nu fa chu mi hring dan pa ngai anga hrin ania chungpui nu fa ero chu pathian thu tiam wanga hrin ani heng hi te khin na ni chung nu pani te chu thuthlung pani entirna anni pakhat chu sinai tlanga tanga lo chuak kha ania chu hagari ania afarin te chu boy anni hagari chu arabia rama sinai tlang entirna nia tunlai jerusalem khuanen angkhat ani achunga chengtenen boy ani hlom sia chungnam jerusalem ro chu boy ani lo chu keini nu hi ani nang ching farhin nei lo lom la nang naw ve ngai lo lim takin awro pasal nei ai chuan hrin nei lo nu chuan fa anga jok si a ti ziak ang khan ti chuan unaw te u isaka ang buka pathian thu tiam fa te inni mi hring dan pa ngai anga hrin khan tharau thil ti theina hrin chu ati du da ang khan tu na po ani zel hi lekha tua engtia siak nge ni kha boy nu chu afapa nen hot chuak ro boy nu fapa chuan chungpui nu fapa chu rowalo pui turan lo ti ani kha ti chuan unaw te u boy fa kan dilova chungpui nu fa te kan ni